Alle in he April ni som ni pakwa ani a ni a hian kasai ar lai kha kan la ve ni hi tuna hian cho an emeka an rila tam hian kan ne la hian an local thina pakhuma te chang sunan an lona an ngam em ya an tet la hian chuna te an mu thina ma che phal to lawa an liana chuwang chuan khumalon te tuna chuan ko oi to lo ani ngam chang hi chuan lon ya kan ten to lon ka ka china ma se tuna chuan lon an tum ngai to lawa an ni hi khali vel ka hulla ani to ate jok ron nai jok thi anu ania tani hi apa ani ve to ne to na chok lai hi nun hi an tilim ve khopat hian len chua don ni khwat hian min zui chal ten tum thina anon plan det ta chuak tur piang hi zui hian tum do mai ama ro chu ram chin hian nei ve dewa an ram chin ba la oi chu an let ve le mai zel thin ani hian do hun nu ra hian man thei ani boiler lo te tia tan ni lai vel hian kamana an thang du khop maya thei boiler lo te tia te ni man san rual awm hi te an ni lai